I kut a thap a e haw i khawk Awle, thlir tu mipuite chibai vek ule. Hei tun tum kan video ah chuan tum danga kan tih ngai em em loh prank video kan rawn ti chhuak dawn a, kan rawn prank tur hi Mizoram ah chuan prank lalpa kan tih hial Edison-a pa kha a ni a, ani hianin mi prank nasa thei em em mai a, tunah Aizawl-ah chhungkua harsatna vang te pawh tih la a lawmawm lam te pawh ni zawk ang chu kan awm a nau nei turin remchang em a, Neihpuia te an thianpa te lo nia phuba Neihpuia kal tlangin kan han laksak dawn a ni a, hei Euphoria Spa and Saloon in hmuh ang hian tah hianin kan prank dawn a, massage te sawmin maw massage te kan ti dawn a chu bakah chuanin chu lo pawh chu prank na tur dang kan nei a, kan sawi vek lo anga a full in lo en ula, hei Euphoria Spa and Saloon ten fel em em mai a, an dawr phal takin min hman tir a, a hma pawh khanin Pari te Tumchhingi te ho te nen khan kan kal tawh a, a thlawn takin min lo khawih sak a, tun tumah pawh. Kan zuk ve leh rawih a, an nei a neitu Pi Stacy, Pi Stacy in phal takin min lo hman tir a, kan lawm hle mai a, an ni dawr hi Hotel Regency bul mai a awm a ni a, in lo dawr ve vek dawn nia an fel a ni, a thawktute pawh an hmel pawh a tha a, chuvangin in lo dawr ve vek dawn nia tih lai kha kan sawi duh a, Edison-a pa kan prank na video en dawn ila fuh ngei tura beisei ang aw. Tunah hian an rawn thleng tawh a choka kan en a saum aw saum saum aw kan sut ang kan sut ang saum. Ei ka van khar ring hetah hian hetah hian kan lawn thin a maw mawng zawn mawng zawn ang ah hian ih kan lawn ang a chuan a nai tih leh tih loh lo sawi rawh aw aw chuan sir eh thank you. Ih a hmain ka ping hi eng veng zawng nge lak tawh. Bakah a relax mai bakah maw a relax mai bakah hian kei chu a englo ka ti ih hei a taksa ti dam chuan ih pui tih loh chuan sir i tih ka en duh dawn sia helai. Heng lai part hi maw chu chu ih light hi ka on thei ang em? I zak lo maw? Eh. Eh, awle. Ah, thank you. Duh tawka kan innuai zal tawh hnuah ka ping hi kan ti thin a maw? Maw? Aw, keimah hian ka ti deuh bik a. Ai. Mahse zut zal phawt a ngai alawm. I kut a thap a e aw. I khawk I nui hma lutuk a hmel ah. A khang fucking ngang a. Saumin Edison pa Saumin Neihpuia zara kan prank thei e kan lawm hle mai. Ka ring hlel reng. I kut a va thawk ta ve. Jerawa Jerawa a mawni chu aw ka ti deuh deuh. Aw hei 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 hei. Vawiina vawiina Chaltlang bazar ah kan lei a ui thei ang ber kha kan zawng tawp a ni. Aw Saumi. Aw a lawmawm i Mizoram prank Lalpa kan prank thei a kan lawm tak zet. Pakhatah chuan maw Neia neia kal tlang a nih vang khan eng emaw ni tak kha chu ka ring tho a nih chu. Marawh chu he pa pui hi maw ka ti dawn a. Ka rilruah chuan maw midang rawn lawn daih kha chu ka hre vek tho ta a nih chu. A chhan chu a tawngna kha daih ta a, chu kut kha rawn thap ta lutuk rawn thap tho deuh chu hei i khur deuh der der ta, hei i nui dir deuh pah. He pa hi ni ka ring a ngaw rawh duh tawk in min han nuai phawt teh se engtin emaw kan ti leh teng ka ti rilru deuh nangmah tak kha chu ka ring pha chuang lo mahse neia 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 kal tlang a nih tak ah kha chuan hei ka chhui aw ka ka hrethiam nghal tho ka rawn hawi chak Chuan saum min hnawih ui vek se min massage dawn ta lo mi. Ai, i duh i inbual anga i hriat inbual chuan kan lo tifai vek ang hei hi. Chuan i la nawn leh ti leh. Kan prank tawh dawn lo che sir. Saum hi kan ngai tawh dawn lo che. Intifai la inkawm law law ang in massage leh hma in. Happy ending a ngai tawh. I next awm thei dawn lo a keini hi chu thingtlang mi kan nia. Joseph chuanin Saum-in min lo massage alawm hei. Hei Saum min hnawih ui. Success. Success. Kar khat vel kan inpuat cha a, a pawi lo, a kal chuang lovin ka hria kha kha tawh a. A chu mahse maw ka awi ve deuh na chu i a tirah khan i hei min rawn phone khan i a rawn hman hmawh thawp a nih chu ti mai ang marawh chu keimahni khan kan extend pawh khan an accept ve tho bawk sia hrethiam em kha vang khan Ka ring hlel vak lo. Entir nan a tira min rawn phone rawn hman hmuh ang em em khan i rawn kal thei hram deuh a rawn ti nghal seng chuan i ka in ready ang marawh chu chutah chuan kan la hman dawn lo a kan tih pawh a ani mai an tih thei zel tak a chuan kan ring hlel vak lo mawle le ka lu a zero ah hma chiah i lut tih kha chuan zero ah rawn uang vel deuh tur ah khan Sarchero ah awm hlauh hi kan van neih phah ta a ni. Titi ang aw kan van neih phah tawp. He pa mai mai chu min han chul deuh phawt se kan khawi chhian e. Ti rilru chu inbual vat ang a. Inbual vat rawh sir. Ko ngam lo. lo camera in min tin a. Ale ale. Saum hi khawiah nge hmeh chi ang le? Hei kan lawm khawp mai a Mizoram prank Lalpa eh aw lo dah tawp mai ro Edison a pa kan prank hlawhtling thei hlauh mai a kan lawm em em mai a. Ngawi rawh in thingpui hi engti i no nga lai e. Kan in zo vek dawn mi. Kan in zo vek dawn a mi a ti. Hei cameraman te in tur a niang tiraw aw chuanin ka sawi chhun zawm anga englo hei kan prank hlawhtling thei hlauh mai a kan lawm hle mai a hei kan prank na hmun hi Zarkawt Hotel Regency bul hei a dawr hming hi inchhiar thei maw Euphoria ih ka ka vlog hmasak khan Europia ka lo ti char char a Euphoria lo nia Euphoria I lo vlog hmasa tawh tih chu rei la chuan chuan ih Neihpui a zarah plan te kan han siam a ti hian ah kan hlawhtling thei a kan lawm khawp mai a enge ih sir Edison a pa hian sawi duh a nei em han sawi ve sel a. Nia hei ih a let a let tur nen ngaihtuah chuan kha chu ho te a nia eh marawh chu an bul tan dan khan sawi lawk ang a zane khian min rawn phone a ni hei nangmah an be duh che a ti mak kha ka ti deuh nghal a tah khan chhan chu keimah min be duh marawh chu ama subscriber te ah hei ti mai ang ama ama va biak bik riau ang te ah khan an nih ka ring a. Chuan Stacy te tawh hemi u hian min rawn bia a, min rawn call a, a hnuah Neihpui a ni em a rawn ti khur nghe nghe. Ni lo ka ti a, Edison a pa a ni tawh a rawn ti a chuan hei ka inbia chuan hei tlang deuh a sawi chuan ih Kan kal tawh ngai vak loin chu hei thil min min lo tihsak ang chi ho ah hian maw hei kan lo tihsak ang cheu tih ang chi ho hian a chhan chu hei chhungkua lo awm chuan kan lo buai ve neuh neuh nen ih marawh chu Stacy u te kha hei tawngkam a lo thiam ka ti dawn nge Stacy u kha keimah ka ti ta nangmah kan nu number a nia maw ka ka Ayo va ang lo Ka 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 ti danglam deuh a. Ka va aw a ni. Kan nu number a lo ka kha maw? Kan nu number a nia. Kan kha maw? Keimahna enge i a hei mihring reng reng chu tawng kan hriat pawn an hmel awm ang kan mit kha chu lian lampang thau lampang tuai ve tep ang deuh ang khan ka va mit kha chutiang deuh tur chu maw ka tia chuan kha nangmah i nih chuan hei thil kha Hei engmah tih pawh ngai lo i chuti kha ti chu chu neihpui an maw kan sawi let lawk anga mi rawn biak chuan a tiang hi kan kal tawh ngai kan kal vak hman lo a midangah pawh hian i eh thil tihsak ve hi lo hi a nuam thin si lo a han tihsak dawn hian hei heti mai mahni project neuh neuh nen hian i a lo a buaithlak ve thin che ka ti a kha kha a va hrilh a ni dawn ni maw ka ti nih chu a chu mi rawn biak dan ah khan Engmah pawh ngai lo a nia, kha i rawn ti sia, chuan engmah pawh ngai lo tih loh kha kan duh zawk te kha a rawn ti vel a, chuan a chutia keimahni keini ve teh eh keimahni ve mai mai min hetiang khawpa min lo ngai hlu ve a nih chuan i hman deuh remchanah va kal ve chu ngai dawn nih chu tih rilru kha ka pu maw, min rawn biak dan kha i thiam ve em a nih kha pakhat chu chu zanin kan kal dawn thleng khan nga ti nge. An tih kan thulh lek lek tep a chuan kan rawn kal ka rawn thlen dawn hnai a kan rawn phone khan thil rinhlelh pakhat chu ka nei leh zeuh a hei si mi ih rawn eng lo kha rawn phone kha tah khan phone call a dah hma khan ih an rawn kal an rawn thleng dawn rawn thleng dawn a ti ri ka hre zeuh ang chu maw ih khatah khan hmanhmawhna deuh eng a ti eng nge maw ni dawn aw tih rilru kha chu ka nei eng emaw plan chu a mahse. Khami rilru kha chu hei kan rawn thleng a, ka ngaihtuah chhunzawm leh tawh chung lo chu. Chuan sawi leh sawi hnu Jero hi awm tih ka hria a, kan luh hnuah kan inhmu lawk chuang lo a, i hma chiahin ka hmet a, inbual mek an tih vang khan a va chhuak leh rawn lut kha hei amah te kha chu a sirah kal daih ta tawng pah khan midang khan min hmet leh i rawn chuan dan hrim hrim ah khan hei sa tha chuan kha a rawn ni tawh lo ni chu. Chuan Sathe chuan kha rawn nei tawh a avang khan kut te kha rawn thap deuh hruih hruih tawh a. nula kut kha ni lo tih kha hriat ta amaherawh chu he pa hi hei a sa lo chhe ve bawk nen khan a ngawrawh min han zut rei deuh phawt se kan fight back ang e tih rilru khan kan in zut luih tir vel te kha a ni amaherawh chu hei a rim kha ka hre lo sa hnuai lamah khan ka hnar a kut daih sia tiang vel chu ni ka lo hre chhuak a enge ka lo inpuang har deuh hlek a ni. Ni e kan lawm khawp mai hei kan prank tur hi kan huphurh khawp mai a ka lo in ula i an thingpui te kha maw i in pawp pawp ro in hriat chu aw i an in nge kan sawi ang i enge i ngam ang maw kan prank tawh lo che kha lamah kha chuan i engtin nge kan sawi ang kan lo inpuahchah lawk nasa a ni. A chhan chu Mizoramah chuan top level in ni ta mi prank ah chuan keini chu kan content kha a ni lo hrim hrim ta. Ih tin min hriat loh hi ka ring bawk a. Chuan mak ka ti deuh chu khatia kan hmet che kha Joseph a ni mai rawn ti thei nghal a kha min lo hre lawk deuh nge. Chu chu min rawn hmu thei min rawn hre nghal a kha ih ka confuse sual tawp a. I rawn kal khan min hre chuang lo ang a ka tia ka lo inlan law law dawn a man le ka tia chu chu aw ka ti sual nasa dawn a chulai chu kan lawm a ih kan prank hlawhtling thei che hi maw thinglung leh ti tak zetin kan lawm a chuanin ka sawi hmaih a euphoria hianin ah min engtinge kan sawi ang ka va bia a nangmah kan prank dawn che hian chuanin ih an sam khawihna te an massage man te Pi Stacy ka va bet a ka lo tum vek ang a ka lo prank lawk teh ang a ka tia chuan e a ngai lo reng reng an tia tunah hian a free in an khawih dawn ta cheu ni chuvang chuan Euphoria Hotel Regency bul Zarkawt hi keini chuan lawmthu kan sawi bang lo engtin nge kan sawi ang aw i tawngka mi thiam zawk ang i kan sawi mawlh mawlh a ni aw. Nangmah sawi tur a nia. Chuan Neihpuii hian a ngam lo viau thin a, tun tumah chuan Neihpuia phuba te hei i Sarjela Rosanga aw Sarjela Rosanga phuba te i Sir Ramboss a deuh te kan lak sak vek a ni. Ani chu lo awm maw kan kal kha a lo hre sa tho a, a lo thu lawk a. Rilru va han chhe Tak tak a hei rin lo deuhin a amah te chuan ka hriat lo in ring tak nain ih an ni te chu hei an rawn vang lai a ih hre lo tak tak tu khan awm lo ta khawvel khawi thlir kha te ber ah te pawh Joseph a chawh chawh rawh tih te chuan hei chuan Ih a lo awm se chuan ka hre nghal dawn nih chu maw? Ih engin tih a engin heta in englo ve dawn mi tih vel kha a ni mai dawn ta in lo confuse sual tep a eng pawh ni se thil dik lo kha chu a awm deuh a hriatna chu ka nei tho a ih a hma leh neuh neuh chu kan thleng dawn thleng khan an lo thleng lo thleng tih phone call a hei ka la hriat zui zeuh nen khan marawh chu hei ka ngaihtuah zui lem lo ta nangmah te khan min rawn be thiam a nih chu u ang khan maw. I aw. Chuanin kan sawi lawk anga hei thingpui prank kan tum a, kan inbe lawk a thingpui hi a thakin tihsak lei la kan tia, keimah zawk hi min rawn pe thak ta, a thak khawp mai a ka in kha. A thak maw? Aw min prank let nge nia an rawn ti sual hrim hrim ka hre lo, a thak min rawn pe a nih chu ka thingpui in hi aw i nangmah ta bik a kha a thak lo thak lo kha. A he pawi thak ang a rim hi hei. Kan ti thak vek. A ni chu ale. Ka in zo chiah in kha chu ka tum vak tawh lo maw. Mara chu i lawm ah khan ka neng lo kual ka ka lo ti ka lo ti der. Keimah zawk kha min prank zawk a ni ka in thui a. Aizawl tangin in khua kha hlai awm kha. Aizawl tangin in khua kha. Kan khua hi maw. Kilometer 160 vel a nia. la ang Kal reng a. peih awm lo Nia. chi chu ni maw? Marawh chu Aizawl rawn kal rem chak kan hre leh tho tur a ngai la. Chuvang taka prank ngam te chu kan ni ta a maw tunah hian. A nih chu thianpa Mendala te dawrah te pawh in rawn chawl dan a la awm leh dawn lo. Ka ka chu kan inveng rat tawh ang. Awle kan lawm Saturday kan ti khawtlai rei lutuk ang. Khati zawng kha ni sela i thingpui bik a kha chu fuh tawh lo mahse pawi ka ti lo salai mi kha fuh em tho a tin keimah zawk kha thak lutuk a insum thei lo a tin pawh khan ka rawn si chhuak lek lek a chuvangin ih kan lawm ih rilru zau a belh chian i dawl a ih mi lo prank zel rawh tluang takin keimahni ni lo maw tih duhsakna kan hlan a che awle. Lawmthu kan sawi sak lawk cheng a hei Euphoria Spa en enge kha. Saloon. Saloon. Eh, Stacy te. Aw. A u in min rawn bia, u pawh kha fel khawp mai a. La ti tlat. Hei, a dawr an lo hman tir bakah a thlawh hi min lo tih sak dawn a. Aw. Eh, marawh chu ih a thlawhna min tih sak chuan reels te ka tih sak ve kha ti ka rawn luh hma te pawn ka lo lak sak a. Aw. Marawh chu min lo prank si chuan A ngai ta lo mai dawn maw in le aw te ka tak tak a no engpawh ni se bak an la ve tur a ngai la Joseph a hi Aizawl a rawn kal leh hunah chuan a dam khaw chhuak tawh lo ang dam in a haw tawh lo ang tih kha kan sawi duh a ni Awle kan lawm e Awle.